Restoration Ministry ten a tharin chibai kan buk leh che u. Hei tun tumah hianin nun awmzia tih thupui hmangin sharing tawi te kan rawn nei leh dawn a ni a, min lo ngaithla leh lawk ula. Pathian thu kan chhiar ange. Korin thawnkhat bungruk Chang 19 leh 20. A nih leh in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni? Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin, chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u tih a ni. Hei hi Tirhkoh Paula ziah a ni a, pawimawh khawp mai. Ka Bible lehli thar zawk a mite pawh hi ka rawn chhiar zeuh zeuh chang a awm mai thei a, in in taksa hi in chhunga awm Pathian hnen ata Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim chenna in a ni tih in hre na nge a ti ni. Bible lehli tharah hian ai thu thu tum chu inang reng a, kan rawn sawi tum zawka chu nun hi eng nge ni? Vawiinah hian nun awmzia hi eng nge ni? Vawiina ka nun lo hman dan hi thil kal dan tur dik a ni em tih kha tawi takin kan sawi dawn a ni a. Ka nun hi ka chungchang a ni lo tih hi a hmasa berin hria ila, he ka lo piang chhuak a, Isua Krista chhandamna hnuaia chhandam tawh sa ka lo pian hian ka nun hi ka chungchang a ni tawh lo. Hei Paula'n a sawi a, He ka nun hi, ka taksa hi Pathian chenna a ni. Thuthlung huiah khan kan hria a, Sap tawngin tabernacle an ti a, chu chu biakbuk ti mai ila a awlsam zawng chuan Pathian khanin a duh ang takin kha biakbuk kha a siam tir a, a chei tir a, a uluk em em a Pathianin chuan duh ang tawka ama lungawina khawpa a siam tir hnuah khan Pathianin chen nan a hmang a ni. Nang leh kei pawh hi Isuan thisena Pathian chenna tlaka tha taka a siam tawh te kan ni a, nang leh kei hi tunah hian he kan taksa hi Pathian chenna a ni. Chuvang chuan Pathian a cheng tawh a, luahtu a awm tawh a, i nun kha ka nun hi ka chungchang a ni tawh lo, Pathian chungchang a ni tawh zawk a ni tih hi kan hriat a tul em em a. Tichuanin hei Mathai bungruk chang sawmah khan Isuan tawngtai dan min zirtirah khan, I duhzawng vana an tih angin lei min ti rawh se. Ka Bible ah hianin leilin tharah hian I duhzawng vana tih a nih angin leiah tih ni rawh se tiin a inziak a ni. Awmzia chu Pathian tana hmun kenna tawngtai, Pathian tan hmun kan ken. Pathian chu vanah a awm a, a duhzawng a ti thin. Vanah a duhzawng a ti thin. Khatiang bawk khan hetah pawh i duhzawng rawn ti rawh tihna a ni. Kan hrethiam ang chu maw? Chu nun chu nun awmzia chu nia Pathian kan nuna Pathianin i lalna a rawn chang khan chu zawk chu nun awmzia chu ni a, vawiinah hian hetia ka lo tho leh hi eh ka lo vawiinah hian hetia ka lo harh leh ringawt hi khum atanga ka lo tho leh ringawt kha engti tura lo harh nge ka nih? Keimah chungchang lal eh lian ber a rawn nei tur a rawn harh nge ka ni a, eng turin nge Pathianin lalna a chan tawhna chu Pathianin lalna a chan tawhna chu hmu chhuak zel a, khawngaihna avanga Isua Krista'n Kraws a min tlan tawh avang hian Pathianin i nunah khan ka nunah hian A tum zawng zawng, a malsawmna zawng zawng, amah leh a inpuanna zawng zawng tah hian a rawn dah tawh. Chu chu nitin hmu chhuak tur kan lo ni. Nitin Thlarau Thianghlim zirtirna nena chumi chu hmu a chang zel tur kan lo ni a. Pathian hian thil thar eh khu khu kha tih thar sak leh lawk tih hi a nei dawn lo. Pathian hian i chungchangah hian Isuan Kraws-a a rawn thih sak che a, chumi i lo hriat avanga chhandamna i lo chan rual khan Thlarau Thianghlim hi i sap tawng te an hmang ta a, a full set in nangmah khan a rawn awm a, Pathian thil tih theihna, Pathian malsawmna, Pathian thatna nangmah khan a awm tawh. Tichuan chu chu hmu chhuak zel a, i nihna in hre tur i ni. Khawvelah chuan I nihna i inhriat dawn chuan nangmah i in en let fo ngai a, i hmai a bal em tih i hriat dawn chuan darthlalang i en te ngai. Mahse, Pathian thu ah ve thung chuan i nihna i inhriat dawn chuan Pathian en rawh. Pathian zawk hi i nihna a ni a, nangmah lam i in en chuan buai a awm thin. Thil thleng eng emaw harsatna emaw te kan hmuh pawn kan lo buai thin. A chhan chu engvang nge kan en loh tur kan en vang a nia. I nihna i hriat dawn chuan, i thil tih theih i hriat dawn chuan, i thil chan i hriat loh chuan Pathian en rawh. Pathian i en anga Pathian atangin i nihna zawk chu i hre zel ang. Chu chu ringtu nun kalphung a ni. I Kolosa bungthum chang hniah khanin ti hian kan hmu a, Kolosa bungthum chang hniah chung lam Ka Bible hi lehlin thar a nia. Chung lam thilah in rilru nghat tlat ula, lei lam thilah chuan nghat suh u. Chu helam Bible hian helam pang hi a sawi lo reng reng. A chhan chu engvang nge kan tih chuan kan nun hi kan chungchang a ni lo. Kan nun hi Pathian leh a lalna leh chutiang reng reng chi Pathian thil leh Pathian thil tum leh Pathian aw A lal berna a nih tawh avangin hei hi luahtu thar Pathian ina a luah tawh a nih vangin keimah hi chu sap tawngin an sawi thin a, less of me and more of you an ti thin. I nihna kha a la len lutuk chhung leh helam nangma duhthlanna leh nangma ngaihtuah vena te, i concentration te eng nge niang i aw i duhthlanna te kha a la len lutuk chhung chuan Pathian thil tum te Pathian a nihna te, khawngaihna avanga i chunga a thil rawn tih tum te, leh Pathianin khawngaihna avanga a nihna nangmaha rawn puan a tum te i hre thei lo vang. Chuvang chuan sawi tawh ang khan nun awmzia chu Pathian hriat a ni. Pathian i hriat chuan i nihna i inhre zel ang a, tichuan nun awmzia i lo hriat belh zel ang. Hei hi khawngaihna avang a ni. Khawngaihna kan chan avang a ni a, i phu lo, kei pawn ka phu lo. Khawngaihna hi engtikah mah kan phu ngai lo ang. Chuvang tak reng chuan khawngaihna a ni reng a ni. Khawngaihna avangin phu lo te ah Pathian a rawn cheng a. Khawngaih khawngaihna avang bawkin phu lo te nunah Pathian chu inpuan a tum a, chu chu keimahni zawkin kan lo dal ta thin a. Keimahni zawkin kan lo dip dal ta thin a ni. A awmzia chuan ah motor hlui tak mai pakhat a awm a. truck deuh lek lek motor chu chu a chhe em em mai tih chuanin hei Ferrari company nei tu pa in a lo hria a a engine ah khan Ferrari engine a zuk dan a ni a hriat loh laiin maw kha truck nei tu pa ih lo nei tu rethei tak mai khan Ferrari ih company nei tu pa hnenah khan eng thil tha mah a va ti lo amaherawh chu Ferrari nei tu pa khan a khawngaih avangin Kha a truck engine chhe lutuk, buaipui awm lutuk tawh kha Ferrari engine nuaih tel manin a thlak sak a. Tichuan chu Ferrari engine hlui kha a paih chhuak tawh a, a thar a dah tawh. Tichuan kha motor kha amah hrim hrim chu ih a la ngai reng, amaherawh chu a chhunga a hnathawh tirtu zawkah kha a thar a nih tawh avangin kha engine khan awmzia a rawn nei tawh ta. Tichuan chu chuan a kaihruai tawh thung ta a ni kha thil hluia kha. I taksa kha engtikah mah i pian thar rual khan a thar dawn lo, amaherawh chu i nunah khan i thlarau kha Pathianin a rawn repair sak lo che, Isua hmingin thlarau thar a pe che a, chu chuan i nun kha a rawn hneh dawn a ni. Chumi tur chuan enge tih ngai kan tih chuanin i thufingte ah khan a inziak a, ah thufingte bungriat chang 34 ah hianin, Nitin ka kawngkhar bula min ngaihsaktu, min nghaktu, nitin ka kawngkhar bula min nghaktu, kawngkhar sira min chang thin a, ka thu ngaithlatu chu an ni hlawh e. Min hmutu chu an nung anga Lalpa duhsakna an dawng ang a ti. Kan chan reng tawh. Kan chan tawh. Pathian ina khawngaihna min pek tawh. Lalpa hei engtin nge? Chu chu ka va hre leh duh em? Tia Pathian bel thintute chuan nun awmzia an lo hre dawn a ni. A tlangkawm nan kan sawi leng a, hetia i lo piang chhuak hi rinna avanga khawngaihna chhandam i nih thu i rawn hriat tawh phei chuan i nun kha i chungchang a ni tawh lo, Pathian inpuanna tur a ni. Pathian hnenah tawi takin kan tawngtai ang e. Hmangaihna Pathian engkim ti theitu Lalpa, vawiinah hian Ka nihna te, kan nihna te kan phat a, Lalpa, kan inpe a, kan rawn tlawm a, i hmaah kan rawn in surrender a, a chhan chu Lalpa, in surrender a chhan kan nei ni. Nangmah zawkina keimahnia i nihna i rawn dah tawh hi hmuh kan duh zawk. Lalpa, i kan chungchang hi chu engmah ni tawh lo chungah chuan i chungchang zawk a thar a rawn awm tawh zawk chu kan lo hmuh fiah a, nun awmzia kan lo hriat theih nan, nun awmzia chu Isua hi ni tih kan lo hriat theih nan anga min tanpui la, kan nihna hi Lalpa. Keimahni kan in en chuan kan kan hmu ngai dawn lo. Keimahni kan in en chuan kan mihring hlui bawk a kha kan hmu leh dawn. Chuvang chuan kan nihna kan hriat theih nan, nangmah en dan kan thiam theih nan che thlarauin kan nunah lo inpuang la, i thu kan chhiarin kan nunah Lalpa ti lung zel la. Nun awmzia chu Isua hi ni tih kan lo hriat a, Isua nun dan chu kan nun dan zel tur a ni tih kan lo hriat a, a taka kan lo chan theih nan i khawngaihna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.